Gilead thinghnai channel lo thlir thin tute chibai u le. Tun tum chu hemi prebiotics leh probiotics chungchang hian sawi ila. A hming hi kan hre fo kan hre fo vang a, doctor in an chawh te pawh kan hre fo mai thei. Amaherawhchu hemi a hming tak ang ni lovin a commercial name ang ten an chawh fo thin ang. Hming inang deuh mai a ni a, hemi prebiotic leh probiotics hi hemi hawrawp pakhat chiah a danglam bawk a, mahse thil hrang a ni a, hemi a pahnih hianin hemi damdawi anga ei theih a siam a ni bawk a, chuan eng nge an nihna te an sawi la thatna te. Prebiotics hi a tlangpuiin dietary fiber chi khat a ni a, hemi kan pumpui leh kan ril hianin a pai tawih thei lo a ni. Probiotics hi hemi kan kaw chhung kan ril vela hrik hrik tha chi awm a ni a, hemi chungchang hi video te pawh ka siam tawh a, intestinal flora tih te pawn. Probiotics ten hemi prebiotics hi hemi chaw atan an hmang a, an ei thin a ni. Damdawi anga ei kher lovin hemi kan ei leh in atang te pawh hianin ah kan la lut thei ve ve a, chuan taksa tana thatna te te pawh an tarlang in a. Prebiotics, Prebiotics hi taksa tana tha hemi kaw chhunga hrik tha chi awm te khatiang chaw ber kha a ni a. Hemi probiotics nen hianin hemi kan ril, kan pumpui te rilpui ril te te hemi hrisel nan te a tangkai khawp mai a. Butyrate te, acetate leh propionate Propionate te hi prebiotics pawimawh tak an ni a, hetiang hi short chain fatty acids an ti a, thisenah lutin hemi kan taksa kan taksa hnathawh hrang hrang te hi a ti chak thei a ni. Chuan purun var hi prebiotics kan tih zinga pakhat a ni a, hei hianin inulin leh fructooligosaccharides te hi a pai ber a. Purun sen hianin hemi inulin hi a pai ve bawk a, heng bakah hianin asparagus te hemi mautuai, fu, tomato, khawizu, bekang, balhla, barley an tih te, apple te, cocoa bean an tih te, flax seed te, seaweed an tih te, dandelion oat kan tih te, khatiang hang ho te kha prebiotic te an ni a. Prebiotics hianin hemi kaw chhunga hrik tha chi hi a chawm a, kaw chhung hrisel nan a pawimawh a, chuan hemi kan taksa natna do let tu khawl immune system te ti chak thei a, chuan kan taksa hnathawh hrang hrang a pui a, natna te pawh kha a veng thei a ni. Probiotics Hemi chungchang kan sawi fo mai. A hrik tih chuanin tha lo lampang kawk deuh ber amaherawhchu mi probiotics hi chu taksa tana tha leh tangkai hi a ni a. Probiotics tih hi hemi Greek tawng atanga lak a ni a, pro hi chu a sap tawnga hemi promoting tih lam tawi hi a ni a, biotic tih chu hemi nunna, life, tihna hi a ni a. A Mizo tawng chuan nunna puitute pawh ti thei awm e. Probiotics hianin hemi kaw chhung ah hi pumpui te ril te ti hrisel a, hei hianin kan taksa veng tu khawl hi a ti chak a ni. Heng avang te hianin hemi kan taksa veng tu khawl immune system hi hemi kan kaw chhungah hianin a awm ber te pawh an ti bawk a ni mithiam thenkhat chuanin. Hemi Mizo te hianin tul lovah antibiotics kan ei nasa a, Hemi chungchang te pawh kan sawi fo tawh. Antibiotics hianin hemi natna hrik hlauhawm te an tihhlum rualin hemi kan kaw chhunga hrik tha chi tiang te pawh kha an tihlum tel ve a. Hei vang hianin antibiotics ei tam vanga pum nuam lo hemi kaw chhung natna hrang hrang, kaw tha lo ben vawn ang chi te, rilpui lawng an tih ang chi te nei te pawh hi kan tam phah a ni. Heng bakah hianin antibiotics resistance hi a tam tawh a, hei hi mithiamte lu tihaitu pakhat a ni bawk a ni. Hengte hriaila pawimawh khawp mai. Thil um tawih kan tih ang chi, a ei theih ang chi hetiang hianin probiotics a pai tlangpui a. Dawi chi khat hi mi yogurt te, sauerkraut an tih a zikhlum um te, tin Mizo ten kan ei fo bekang um te Heng te probiotics a ni a, bekang um thatna te chu ka lo sawi tawh bawk a, video ka dah tawh a. Chuan ṭam um kan tih te, hetiang tuai thur kan tih te pawh hi probiotics te hian a huam tel in ka ring a. Chuan dawidim tel lova hemi kan um buh emaw grape lakhuih thei te balhla apple leh sunhlu tiang zu kan tih a juice kan siam thin te pawh hi ah probiotics tha tak a ni thei ang. Chuan khawchhak lamah khian bekang um te pawh hian ei ve nasa a, chuan an um dan erawh Keini um dan nen an ang kher lo vang. Japanese ho khianin Miso leh Natto an ti a, Indonesian ho khianin Tempeh an ti a, heng ti bekang um vek a ni a. Kimchi an ti a, hei hi Korean chawhmeh chi khat a ni a, zikhlum um atanga siam a ni tlangpui a, hengte pawh hi probiotics tho a ni. Prebiotics leh probiotics Hnathawk kawp thei hi symbiotics an ti a, hemi hi taksa hriselna ata te pawn a pawimawh hle a, ah kawthalo te, rilpui lawng te, ek khal tan ten a tha a, chuan cancer chi hrang hrang tiang te pawh kha veng thei hriat a ni a, chuan kan sawi fo inflammation kan tih mai hemi taksa na leh vung tiang te pawh kha ah a ti zia awm thei a chuan hemi zu vang ni kher lo thil dang vanga ah thin thau bawh kan tih mai non alcoholic fatty acid liver disease tiang enkawl nan te pawn a tha a chuan taksa veng him tu khawl tih chak nan khan a tha bawk a chuan hemi hmeichhe thi hul tawh ah hemi calcium leh minerals dang te a hip luh te pawh a pui thei a thau lutuk tan te a tha a tin zunthlum tan ten a tha a chuan zunthlum ah pawh hemi type 2 diabetes an tih tiang tan te hian a tha a ni aw le khang kha ah prebiotics te probiotics te leh ah synbiotics chungchang kan sawi theih tlem chu ni sela synbiotics chungchang hi nakin a hran pahin video lo siam ka tum dawn nia.